Awle, thlirtute, in zavaiin chu bei leh vek ule. Mizo actor Alexa damlohna chungchangah thu thar ber a awm a. Zainah hianin a ser atang ni lovin a tai atangin kan siak dawn a, min lo tawngtaipui dawn nia tiin an nu Grace hianin a rawn sawi a. A zun siaknaah a zung thei tawh lo a. A dang an tlak a, CT scan te kan ti a, mahse a la zung thei chuang lo va. Zainah hian a ser atang ni lovin a tai atangin kan siak dawn a, min lo tawngtaipui dawn nia tiin a rawn sawi a ni. Hei hi FB a mi a rawn post a nia. WhatsApp kalthlanga mi thenkhat nena inbiakna a nih hmel a ni. Zo Inspiration te RS a zadeng ten a damlo hi an va tlawh a. pawisa te an va pe a hemi chungchangah hianin mipui tam zawk hian an sawisel nasa mai a engvang nge thlalak nen video nen an tih lan kher damlohna serious thei leh thei lovin a che tawk tawk a nia a che thei tawk tawk a nia mipui tam zawk hianin video cover kher kha a tul lem lo tiin an thinrim pui a ni hemi chungchangah hian zo inspiration pawhin ngaihdam a dil a Alexa nupui leh mipuite hnenah ngaihdam a dil bawk a ni. Heti hian Zo Inspiration in vawiin khanin ngaihdam dilna a ziak bawk a ni. Vawiin March ni 17 kum 2025 khan Pu Alex-a Puala thil pek lo luh belh cheng sing khat chu a nupui Bikresh Vel Pacho hnenah kan va hlan e. Nimin March ni 16 kum 2025 a kan Chairman leh Founder ten a taksa chauh laia amah kher thil pek an va hlan hi kan thiam loh hul hual a ni. An nu pawh ngaihdam dilin kan va be tawh a, mipuite thlengin in ngaihdam kan ngen e, kan thiam lo a ni. Tin a video pawh dah bo delete a ni tawh a, hmun hrang hranga suan kual te pawn khawngaih taka min dah bo sak turin kan ngen a che u. Pu Election a tawrh hi a na hle a, Pathianah engkim a innghat a ni rih ber mai, kan remchan ang angin i tawngtaipui zel ang u khai. Tiin Zo Inspiration hianin thuchhuah rawn siam a ni. Pu Malsawma photography kan hre theuh ang a, kha khan i tiin a rawn sawi a, hming that duh avanga damlo bawk sawp chau em em te thil pek pe lai social media a tih lan tum zel mai hi chu a fuh viau lo, hmuh pawh a nuam lo tiin a rawn sawi a. He thil hi chu dikna lai chin pawh a tam a, amaherawh chu mipuite thil pek khawm an thawk khawm thling khawm kha an pe ngei a ni tih a chian nan tikhan thlan lakpui ta thin a. Mi tam takin hetia thlalak hmang kher a, an tih lan zel hi an ngei thei lo va, an sawisel nasa a ni. Amaherawh chu an va hlan ngei ni tih a chian nan khanin thlalak kha a ngai ve sia. A chhan chu a tam zawk hian a puala pawisa an thawh khawm kha a pe lo emaw tiin ngaihdan tam tak nei an awm leh dawn sia. Khatiang an hriat avang te pawh kha ni mahna hetia thlalak hmang emaw social media video hmanga clip tawi te an rawn dah thin a chhan hi. Hetah hmeichhe pakhat hian tiin a rawn sawi ve bawk a ni. Proof a ngai tawh a ni mai a ni. Proof a awm loh chuan pe lo emaw in ti a, in dem luai luai zel a tiin a rawn sawi a. Thlalak kher lo pawn a pek thei alawm, amah kher kher pe lo hian an nu emaw pe mai se ka lo ti ve mai mai. Mi tu pawh thil kan pek reng rengin midang hmuh leh hriat tur kher a in pe lovin kan pe a te leh Pathianin a hriat chuan a tawk viauin ka hria, keimah ngaih ve danah chuan tiin hmeichhe pakhat hian a rawn sawi a ni. Hetah mi pakhat hian tin a rawn sawi a, tikhawp khian a chau va, amah kher khi pe lovin an nu pawh pe se a pawi dawn mawn le, RSa erawh a fakawm thin khawp mai tin a rawn sawi a ni. Hetah hmeichhe pakhat hian engzat mah la pe miah lo leh pe miah lo tur ten tunah an lo sawi sel leh ang tin a rawn sawi a. An ti tha hle mai, ka va tluk lo ve aw, entawn tlak a ni. Chutih rual chuan thil tha kan tih te hi hringin a hre lo ang tih kan hlauh aiin Pathianin a hre lo ang tih hlau zawk ila Pathian lungawi ngei ang tiin hmeichhe pakhat hian a rawn sawi ve bawk a ni. Damlo a nia mah kher in contact thin hi chu a hahchau thin sia, ka lo hahpui thin, a nupui nen a hmuh theihin video mai thin ta ula a tha hi ka ti, chau chung chunga che hi hmuh a nuam lo tiin a rawn sawi a ni pakhat hianin. Hetah pakhat hianin in tehkhin nasa lutuk a tiang tur a ni lo mi panga inti ve tan chuan tunah pawn kan kan ve a video te pawn an la ve duang chu Zoram mipui hmuh tur pawn thinlung takin hlan ngei ang che aw thianpa kan tih theih loh hi Pathian malsawmna i dawn atangin i ti thei e Lalpan malsawm cheu rawh se tiin a rawn sawi a ni pakhat hianin. Hetah pa pakhat hian tin a rawn sawi a, a pe phal bawk si lo, pek tum tak tak bawk si lo ho hian a nia, enge thlalak kher a ngaihna chuti kha tih hi kan ti ziah mai. Kha chu a petu duh dan danah dah ve mai tur. Hnam changkang ho pawn an hrat lutuk, bakah tikhian mi tam takin tanpui an lo duh ve phah zawk thei. Mihring rilru te hi chu maw hetiang vek hi kan ni sawisel kher ngai lo, entir nan mai mai. Profile hun laia thil pek pe thin ho te pawh kha han ngaihtuah teh u, Pu Vana te khan. Puang thin lo sela, khatiang em khan an pe kher lo vang. Hming thup tih vel te kha chu sawmah pakhat pawh kan awm loh kha. Miin thil tha an tih chuan fak ve mai tur kan fak thei lo a nih pawn sawisel chiam hi chu tul lo thin tak a ni tiin a rawn sawi a ni. Hetah hmeichhe pakhat hian ti lang zel tawh se hi ka ti a nia, an ti lang ngai lo a, a pe lo emaw hi an tia an sel luai luai a, tih lan laiin tih lan kher an ti a, phun chiar hlawm lutuk. An tanpui hmun nga then a, hmun khat pawh hi an ti lang lo vang. Tih ve zel tawh chi tiin a rawn sawi a ni. A hmel hmuh hian rilru a ti hreawm, na tih hmel thei sia, leina tawm, ken duh lo video ho hi chu tiin a rawn sawi a ni. Dam tha lai an pek pawh an ti lang alawm mawle, midang entawn zel tan pawh a tha tiin pakhat hian a rawn sawi a. Hetah pakhat hian Zo Inspiration a sawi chhan a nih ka ring a. Hming that tum vang kher a nia ngem aw, an hming chu a tha sa reng tawh a, Alexa te milar an lo nihna lai a, hetiang a sawi zui beisei hauh lovin leh ngaihtuah chiang lem lovin khatiang khan a ti ta mai a nih ka va ring ve kei chu tiin pakhat hian a rawn sawi a ni. Hetah hmeichhe pakhat hian Zo Inspiration a sawina a nih chuan Zo Inspiration chuan a tih ngei ngei a ngai, mi harsa zawk tan leh tanpui ngai tan kut an dawhsak a, an tanpuia te an pekna proof na a awm thlap thlap loh chuan mipui tam tak hian eiru chhuahin kan chhuah leh dawn sa. Chuvang chuan mipui hmuh theih tura an chhawp chhuah a ngaihna chin tam tak a awm. Thil reng reng hian thatna leh that lohna hi a nei vek a, mahse a then hi chuan miin an hmu lovang, an hre lovang tih hlau ang hrim a. Kan thil tih pho lan hi kan sam em em bawk a, a tual vang leh tih ngei ngei ngai chu a dan a dang daih, Pu Victor a sawina pawh a ni thei tho bawk, hei chu tiin a rawn sawi a ni. Enkawl nan sum tam tak an mamawh a, lansarh duh avanga tanpuitute zarah an mamawh tam tak an lo lei theih phah dawn a, a tanpuitute rilru nawmna leh hlimna a nih chuan a pawi pawh ka ti lo. Chu lo chu tanpuina an hmu thlem sawt palh ang tih a hlawm. Damlo tana harsatna va siam khawp an va khawsa te a nih loh chuan thla te chu lo lakpui lawp lawp rawh se, nileng zan khua kar tluan a, a hmun ngai ceiling ngai melh hlawk hlawk reng ai chuan an rilru te a lak pian phah ve ang a. Insawisel hma lutuk thin lo ila, a tha khawp mai. Chuai chuan thil sawi tha, sawi dik nih kan chak lutuk hi a ninawm zawk tiin a rawn sawi a ni. Hetah hmeichhe pakhat hian tian a reply a, I van comment thiam em? Sawi tha lutuk. A idol star pui te pawn an zaipui kha chau chung chungin engmah sawi si lo tiin a rawn sawi a ni. Hetah pakhat hian a dikna lai leh a dik lohna lai a awm. Mi tam takin sum an thawh a, an thawh sa an va hlan a, a thawhtu ten an lo hmuh khan a va hlantu ten hei in thawh kha kan hlan e tih proof ang reng deuh te pawh a nihna lai a awm ang. Midang hnenah thawhna chang hriatna leh thawh duhna a tuh viau pawh ka ring bawk. Hmel tih lan vak erawh a tul chuang ka ti lem lo, midang kal tlang lova mahni ta va hlan tawp ang khi chuan tih lan loh chu a tha zawk teh meuh mai te khan ti ve duah a nih chu tiin a rawn sawi a ni. Awle, engpawh chu ni sela he thil chungchangah hian i ngaihdan te, rilru awm te comment section lamah i rawn sawi ve dawn nia.